lalte lekhabu pakhatna bung som pahni na tin Rehoboam chu Sekem khuwa akala Israel ho zong chu Sekem khuwa chuan lalasiam turin an kal to sia tin heti hiania Nebata fapa Jeroboaman chu mithu chu alo hriat chuan lal Solomon hne na tanga atlan bona ai gupta rama la om ania ti chuan ai gupta rama Jeroboama ala om reng chu anzuk kautira Jeroboam le Israel pungkhom ho zong chu an lo kala Rehoboam hne na ipa khan kan ngong kol atirit em thina chu wangin ipa min chorrim na le a ngong kol rit tak kan chunga anga hi min ti zan sakla ti chuan ni rong kan bol nge tin anon soya tinani chuan an hena ni thum chung chu lo vakal kiang tari ula tin kan hena lo kal leng cheu atia tin mi puite chu an kal kiang ta a tin lal Rehoboam chuan apa Solomon damlaya abula om thin upa ho te chu heng mi pui ho te hi ka chan dan tu rem enge miruat pui le tin arona tin an ni chuan an hena tuna hian heng ho chia hloa i oma an rong i bola an man ni chu i chana an hne na thu that tak soi i tum chuan kum khuwa in i chia hloa an omang ti in an soya ni ma sela upa ho rem ruat pui chu apom lova ama rual pui tlangwal ho abulo om thin te chu aron ta zoka an hne na chuan heng mi pui ho kan hne na ipan kan chunga ngong kol anga hi min ti zan sakro tia soitu te hi ka chan dan tu rem enge miruat puile atia tin arwal pui tlangwal ho te chuan an hne na heng mi pui ho ipa khan kan ngong kol atirit em thina nang chuan min ti zan sakro khai in he na ti tu te hne na chuan hetiang hian tila hetiang hian an hne na soyang che kapa ko ngai chuan ka zung te hi lian zok kapa khan ngong kol rit tak alo ba tir chuwa ke chuan in ngong kol chu ka bel tha don sin kapan vuak nei na lo hring thin chuwa ke ro chuan khomual kai kuang in ka hring don chuani tin antia chuti chuan Jeroboam le mi pui ho zong chu lalin ni thum china kan hne na local leng cheu tia hrilang khan ani thum ni chuan Rehoboam hne na an vakala tin lal chuan mi pui te chu chang takin alo changa upa ho terem ruat pui kha apom lova tlangwal ho terem ruat pui ang khan kapan in ngong kol alo tirita ke chuan in ngong kol chu ka bel cha don sin kapan vuang nin alo hring thin chuwa ke ro chuan khomual kai kuang in ka hring don chuani atia chuti chuan lal chuan mi puite thu soi kha apom talova chu lalpa wang ani lalpan silomi ahiza manga Nebata fapa Jeroboam hne na athu lo soi to kha ati nge theinan tin Israel ho zong chuan lalin an thu soi pom lo ti an hriatin mi pui te chuan Davida hian chan vo enge kan nei le Jesaiah fapa chuan ro lu tur kan nei hek lo o Israel te u in puan in lama ho ro o David i chung kwa ngai to mai to ti in lal chuan changa chuti chuan Israel ho chu an puan in lama an kalta a Israel tha Judai ram khuwa omte ro chu an chunga Rehoboam an ro arela ti chuan lal Rehoboam chuan na thoka roi lui te ho tu Adorama atira ani chu Israel ho zong chuan lungin an denga athita a tin lal Rehoboam chu Jerusalem khuwa a tlan tumin atolai lira achuang tathuaya chuti chuan Israel ho ti chu Davida chung ti chunga an lo helta ni tun thleng hian tin heti hiania Israel ho zongin Jeroboam chu alo kir le ti an thriatin pun khom na a local turin ko tira Israel ho zong chunga lala an siam ta a Juda nam chau lo chuan tu main Davida chungte an zui lo tin Rehoboam chuan Jerusalem khuwa han thlen chuan
Israel chung te Sudova Solomon fapa Rehoboama Rama lale turin Juda chung te zong le Benjamin nam mi huai sen thiau thlan chua nuai khala singria zet akhoma nima sela pathian mi semeya hena pathian thu alo thlenga Juda ramlal Solomon fapa Rehoboama hena le Juda le Benjamin chung te zong hena le mi pui dang te hena chuan lalpan heti hianeti hankal su Israel tha in unau te ho chu hando hek su mani in lama hole vek to hei hi keima ti ani e ti in soiro ti in chuti chuan lalpa thu chu an oya lalpa thu ang chuan an kira an hole ta veka chuti chuan Jeroboam chuan Ephraim tlang rama Sekem khuwa asiama chuta chuan aoma tin chuta tang chuan chuaka Penuel khuwa asiama tin Jeroboam chuan aril ruin ram hi Davida chung te ta alo ni le nge anga hemi te ho hi Jerusalem khuwa a lalpa ina in thoina te hlan tura an kal chuan hemi te ho thin lung hi an lalpa Rehoboama Judai ram lallama hian athle mayanga ti chuan ke hi min thatanga Judai ramlal Rehoboam lama an pakaile mayanga atia chuti chuan lal chuan mi arona rangkachak bong no lem pani asiama an hena chuan intan Jerusalem khuwa han kal chu har salutuk e ma o Israel te u en te u ai gupta ramata ruai chuak tu chu in pathian te hi atia tin pakhat chu Bethela ada pakhat chu Dana ada chu thil chu sual aloni ta hani mi puite chu apahnia beturin dan thlengin an kalsia tin mun sang in te asa a levia fate nilo wantlang zinga mi puithiama te siama Jeroboam chuan Judai rama kut an nei ang bokin thlariat na chu mi thlani som le ninga ni chu kut ni aruat veya mai chama chuan han kala Bethela chuan abong no lem siam hena in thoin chu tiang chuan atiani tin asiam hun sang pui thiam te chu Bethela ada tin amain aduanga aruat thla ngei thlariat na ni som le ninga nia chuan Bethela amai cham siama ahan kala tin Israel tha te tan ku taruata mai cha marim tui hal turin ahan kala